Thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Vawiin hi June ni 60 2025 a ni a, tun tuma kan video tur atan chuanin tun hnaia thil thleng langsar zual te puan chhuahna hun leh ngaihthlakna hun i lo nei leh dawn teh ang. Ram chhuak thiin an hmu. Ni 20 thlaruk 2025 atanga chin hriat loha awm Rammawia kum 67 Sihphir a Pardin thar veng chu thia hmuh a ni. Thudawn danin Rammawia hi ni 20 thlaruk 2025 hian a ram chhuak a, a haw tak mai loh avangin a chhungkhat leina hnai ten an zawng a, nimin chawhma dar 11 leh minute 40 vel khan Sihphir ram huam chhung sarep sarep kawn thlangah thiin an hmu. Rammawia thih chhan tak hi hriat ni lo mah se mi kut tuar a nih chu rin a ni lo a, thangṭung a lakna hnu hma aṭangin chhui a ni a, hlavak loah thiin an hmu a ni. Nizan June ni 15 2025 zan dar riat khan an veng YMA Hall-ah vui a ni. Sangzela Tlau nupui Mahlimi a thi. Sangzela Tlau nupui Mahlimi kum 40 chu nimin June ni 15 2025 tlai dar 1 leh minute 20 khan Guwahati-ah a thi. A ruang hi Indigo thlawhna in Lengpuiah thawn chhoh a ni a, a pasal leh a fate kum 14 leh kum 12 mi a kalsan a ni. Sangzela Tlau hi kan hriat theih dan tur chuan khawvel ram hrang hrang zin kual thin Zoram mipuite hmuh theih tura video hmuhnawm tak tak te a zinna ram leh a kalna vel video la a Zoram mipuite hmuh theih tura rawn chhawp chhuak thin tu kha a ni e. Awle, tunah chuanin Air India Dreamliner chet sual chhan aviation expert Captain Steve a thusawi hi i lo ngaihthlak chhunzawm teh ang. Air India thlawhna chet sual chhan kha aviation expert Captain Steve a chuan co-pilot khan landing gear suit hmasa lovin flap zawk a suit hmasa niin a ngai a, flap chu thlawhna tla extend na pakhat thlawhna thlawh chhuah dawn leh tum dawna an hman ber thlawhna thlawh chhuah dawna runway thui tak tlan ngai lova van lama thlawhna vawrh chho thei tu a ni a. Thlawhna tum dawnah erawh lei lama thlawhna tla chak lutuk tur veng tu a ni ve thung. Flap chu thlawhna thlawh chhuah dawn leh tum dawnah a pawimawh ve ve tihna a nih ber chu. Amah erawh chu Captain Steve a theory ang chuan co-pilot hian landing gear suit hmasa lovin vansang lampana invawrh chhoh lai takin vansang him chin thlawhna in a thlen hma siin flap te hi a suit ta mai niin an ngai a ni. Take off hnu lawkah vansang lama invawrh chho tura puitu ber flap te suit leh nghal mai a nih awangin thlawhna kha invawrh chhoh zui zel thei lovin lei lamah a awp thla leh ta suai suai a, kha accident crash drop thlak tak kha a lo thleng ta a ni, a ti. Landing gear te hi chu runway atanga thlawhna a kan hnu rei lo te ah suit a ni mai thin a, flap te erawh chu vansang him chin a thlen hma in suit a ni ngai lo. A chhan chu thlawhna invawrh chho zel tur puitu a nih awangin co-pilot in landing gear leh flap kha ngaih a ngaih hai anga flap kha landing gear emaw tiin a lo retract palh ta mai em ni. CCTV video footage atang khan Air India Dreamliner kha a thlawh chhuah hnu rei lo te ah a hniam thla leh nghal duai duai a, medical hostel chungah a tum puak ta dur a nih kha. Video footage en kha chuan Captain Captain Steve a theory hi a pawm awm ve riau niin a hriat a ni. Awle, tuna ka rawn chhiar chhuah tak Air India Dreamliner thlawhna accident chhan ka rawn chhiar tak ka rawn sawi tak kha thlawhna lampang chinchang hre em em mai Captain Steve a ngaihdan a ni a, an accident chungchanga Steve Captain Steve a ngaihdan a rin dan a ni a, ani hi thlawhna lampangah chuanin chinchang hre tak mai a ni a, chumi chu a ngaihdan te kan rawn chhiar chhuak a, kan rawn letling chhawng kan rawn chhiar sak a ni e. Awle, thudang i lo ngaihthlak chhunzawm zel ang. New Champhai Branch YMA in raltlan buaina siam ching haw turin an hriat tir. New Champhai Branch YMA chuan vum deih lian raltlan helipad veng New Champhai a awm chu nungchang tha lo nungchang tha lo tak rui chunga buaina siam ching leh hmanrua nena mi rik rap ching a nih awangin ni 18 ni lai ni 2025 ral hma in New Champhai chhuahsana Myanmar-ah haw turin an hriattir a. New Champhai Branch yma chuan Sub Headquarters yma Champhai leh huam chhunga Branch zawng zawng te hriatpui turin a ngen bawk a ni. Umm a an ti tha khawp mai hei. Hetianga buaina siam ching hi chu a raltlan an ni emaw ni lo emaw khawi khuaah pawh awm se midang tana hnawksak chi hi chu a dah that mai hmun danga dah sawn mai kha midangte tan a him zawk avangin hei New Champhai Branch yma lam pawh hianin ah Burma lam an ram lama haw turin an ti a ni a an ti tha khawp mai a hetiang tur hi a ni a ah tin midang tan hnawksaka a awmna hrim hrim ah hianin leh ah midang tan pawh a hmingchhiatna dang tam tak a ral tlanpui dangte tan pawh a hmingchhiatna tam tak a thlen thei avangin ah hetia thawnhaw mai hi a tha viauin kan hria a ni engpawh ni sela a nun te sima tha taka nun a hmang thei a nih chuanin a lawmawm viau ang a, amaherawh chu hetiang ang nungchang sim loa a nun dan pangngaia a nung chho zel a nih chuanin ah hetianga New Champhai Branch yma te tih ang hianin an tih mai a ngai tihna a ni a, umm chutiang chu a ni a, an ti tha khawp mai hetiang tur hi a ni a, midang tana hnawksak tur ang chi kha chu thawnhaw mai kha a fihlim thlak mai a ni. Umm. Awle, khati zawng kha tun tum video atana kan rawn chhawp chhuah thei chu ni leh ta mai sela, thlitu zawng zawng te inzavaiin mang tha leh vek phawt mai ule.